khovel Indona chuan pasal tha kan ti thin te chu Silai huma hoisen taka melma tam takka plum theite kan ril ruwa an lo lang masa thin ma se khovel chanchina pasal tharo pui ber pakhat Desmond Doss ero chu adang lam hle Indo pui pahnina hun laya Sipai ani a ma se apathian thu oi na le achia le tha hriat na awanga Silai le ralthuam manga mi hring nun na lak sak du tlat lo tu ane Sipai chanchina chuan Conscientious Objector ti a zialu ane chutiang mi hring ani awang chuan a Sipai puite chuan doizep ti in an musit le Mel Gibson a film siam Hacksaw Ridge 2016 kha ilo enve to mialem kha movie kha voina a chanchin kan ngai thlap tur Desmond Doss a chanchin be chana siam ani chuti role ro chuan movies true story base an siam tam tak hi chu ati hmunom tur zonga siam remle ti danglam hret te an ni thin ti ero hria ila tun huna kan ngai thlak tur ero hi chu a biography atanga lak chua ani awangin ti danglam a omlo thung ole Corporal Desmond Thomas Doss a chanchin ngai nom em chu ilo ngai thla ang u October ni som patni sangkhat zakwa sumli le panga ani a America ram ro rel na in pui White House ko zola chuan mi poimo tak takan pung khoma khovel indo pui patni na a melma telaka hoisen takle ramtana in petaka be tu te hnena choi moina sangber Congressional Medal of Honor lanturin President Harry S. Truman chu arunding chuaka he indo pui rap thak taka hian American Sipai maktaduai som paruklai antela chungzinga chuan mi zali somthum le pakhat chin he choi moina sang hi andong ane chu choi moina dong tu zinga chuan maktak main tlangwal cherlam zaidam mel tap pakhat atel vetlat ma se he tlangwal hian Sipai hoisen dangte anglo takin Indona hmuna melma pakhat ma athat velo ani na taka chuan Silai voi khatma a met puak lova Silai kenemo khoi hrim po adu lo aral thuam nei chun chu aip tea a Bible le pathian arin na chau chu ani President Truman chuan chu tlangwal Corporal Desmond Thomas Doss a kut chu nget takin a chela a chanchin le a hoisen na ro pui takte mi pui ma an chir chu chung zong chuan a kut chu a thla lova Desmond ka chuang tak zet cheni he choi moina hi I phu hlia President ni ai po in he medal or tir che hi katan chuan choi moina sang zo kani ti in a hril hial ani he choi moina ro pui tak adon theinan hian Desmond hian kongbum bo le rap thak tak thina hlim ruam le musit na lam tluang a zo tlanga ngai ani engtin nge hetiang khopat lang wal der dep le sa khomi hi shremhun tluk zatarap thak Indona muala Silai telova alua adam khochua thei Desmond Doss hi February ni sari sangkhat zakwa somle pakua khan Virginia ram kho pakhat lynch baka apianga anchung ko hi an hausalova an ramin hun har satak Great Depression atolaiani awangin an khosaka har sahle apa William Thomas Doss hi khovel indo pui pakhat na lo tel to ani a Indona a athil ton rap thak tak te awang chuan aril ru abuaya achangin zu a ina athin che in chungkwa ati om thin hle ma se anu Bertha Doss ero chu nuzaidam le pathian tri mi ko shanami in petak ani thung anu hian Desmond ril ruwa hian mangai na le pathian thu atu nget em ani an ina hian apa in lilam na hmuna tanga alei thu som pek in ziana moi taka chei hi ain tara
he thu ziak bula hian milem te takte te chuanga thupek parukna tual I that turani lo ti inziana bula chuan kainan tianga a unau pa abela avohlum lai lem hi achuang kal maya mi panau pang Desmond chuan chu milem chu athlir fo thin engtin nge mi hringin ma ni unau pa ngei chunga he tiang thil rap thak hi ati thei zok ti in mak ati a aril ruwa zona alien hle thin ane aril ru thiang hlim taka chuan chu milem kaltlang chuan pathianin Desmond min hmangai ani chuan mi itilum ve turani lo ti in a hril tlatin a hria a chu milem chuan anun pumpui a thunun ta ane Desmond an Silai a khoidu lo chan le mi hring nun na lak adu lo chan chu anu zirtir na wang chau ani lova anau panlaya thilton rap thak tak pahni wang ani tel bok trum khat chu a unau pa herolanen kotlaya anin fiama no pangti taka anthin arima anin bun le top topa Desmond thin rim lutuk chuan abuloka leiro chan chu achara a unau pa lua chuan a thei topin a chuta pop maya herola lua tang chuan thisen aron chuaka ni khoshelovin a omta Desmond chuan a hlau thong lutuka a unau pa chu a thatta emoti in a trapa pathian hnena thei topin a tawngtai ta ane vanei thlar takin herald chu aron har chuak vele maya ma se he thil thleng hian Desmond chu angong na sa ema kaina ang maya a unau pa that tu anilo chau chu arap thak ati in adam chungin tu chunga ma kut athak le to lovang ti in a in tiam ta hial ane avoi ni na chu puitling ani deuh nuwa thleng ani a zan khat chu apa zurui lo ho chu athin rima a unau pa Desmond pate anen anin nial buita a apa chon Silai ala chuaka ka atum tamai Desmond anu chu aloin rol vata Silai chu achu saka anu chuan chu Silai chu Desmond hnena pe in tlan la vathuk rungal ro ti in ashila Desmond chuan chu Silai chu leichunga athei ang to ka thuka thukru in aphum ta ane khamizana apa zurui thin rimen Silai manga apate nunna alak trep na khan atiril atikhura chumizan chuan pathian hnena lalpa he ka kut hian Silai avon le to ngai lovang ti in thu atiam tabok ane Desmond chu alo tlang wala midang te tran puinuam ti mi tak ani tum khat po kongpuya car accident rap thak taka thenga mi pakhat hi athisena chuak na sa hle a Desmond chuan chu pa chu buai puya damdoi ina ashroya chu pa chan himnan chuan meltam taka hla ke in akala athisen nge apebok ane chuta tang chuan tranpui ngai puile nun na chan him chu ati turani ti le anuam ti zong takani ti ain hre chuak ta ane koshanin khom na tleirol mel thatak le pathian tri mi Dorothy shuti chu atonga anin mangai ema in nei hial an tumta ane ma se anhlim na chu areilo hle December sangkhat jako sumli le pakhat khan Japanin America sipai hun pui Pearl Harbor chu aron bomta a America ramin Indo apung zui ve takngal ane Desmond hi longsiam na naval ship yata na poimo tak thokmek ani awangin sarkara sipai tang lo turin dilna asiam theya ma se athian tele arwal puiten ramtana annun anhlan laya lo om ha dam big mai chu athei lova aram le aza om na hum him turin sipaya inpek atumta a Dorothy chu ngai hlema se anna le amo phurna ahlen masaka ngai ani ti ain ria ane April ni khat sangkhat zako somli le pahni khan United States Army a ainziak luta a Silai a khoidu lowa wangle mi a tha du lowa wangin Conscientious Objector ti in anziak luta ama point combat medic
hliam turte tran pui tu sipaya trana nonna chan him tu ni adu ane ma se abei se yang chu athleng tatlat lo sarkar chun medic nilovin South Carolina a Fort Jackson kema 77 Infantry Division Silai keng Sipai Paul zinga ada tel tatlat mai Sipai kem athena tang chuan atan hrem hun te naw ain tran anita der mai training an trana Sipai zongin Silai manga inka dan le mi tha dan an zirlain Desmond chuan Silai ahum du lo thu asoita a athian te chuan Silai ahum du lo le pathian nia pianga in khom tura chol adil thin chu pa lo anti in an musit ema kan zinga ve tla kanilo doi zeb lutuk ti in an koron hial ane zan mudona akhumbula thingthia atong trai lai te chuan Sipai dang te chuan an phei khokin an voma nuiza siam na atanan mangthin ma se atong trai achol pha chuang lo Sipai pakhat phei chuan ti tak deuh tak hian Doss Indona mual kan thlen huna keima nge hian ka kap hlumang che ti in a mai si che tin a hril hial ane an commanding officers te po in he tlangwal cher tak zaidam tak le tharau mi lutuk hi ti ngai na an shelo Captain Glover le an ho tu dang te chuan Sipai Silai hum lo chu Sipaya an chiar thei lova an kem tan nok sak le himna atan po a hlo oma an ngai hial ane an thei angin chua an tuma an hawa na ha thak bik ekin ti fai te e rong bol te le mun phia na te thlengin an tho tira ma se aphun noi ngai lo atopa phechon Sipai ho tu te chuan thuak thalo section 8 mentally unfit ti in Sipaya tangtlak lo anga chuatir an tum ta hial ane ma se Desmond chuan chua chu adu bik der lova karam tan ka theina le thiamna in ka bei ve dona mi hring ti hlum ka du lo mai chau ane ka alova sa khomi ka ni na hi a thak ani lo bok ti in lekha a chuan a ming asain du tlat lo ane beidong takin an ho tu te chuan Silai I hum ve turani ti chu thupek direct orderin an peta a ma se adu chuang lo ti chuan court martial Sipai ro rel na sang pera thu bui siam sak tumin an manta ane court martial ani chuan lung in atang thei dona Sipaya a theina man ve alo tumna zong chu a thon mai don si ane he thu buaya hian a chak lo ani chuan Sipaya tanga banmual phawani rualin kumtam tak chung Sipai lung ina atang thei don ane chuti lain khovel mundanga chuan Indona anasa to hle a pui ngai le hliam tur thimek Sipai an tam to hle Desmond chuan chung an thian te chan him tur chuan Indona mual chu lu ve nge ya du a ma se an ho tu te ngei chuan akong an dal tlat si Desmond pa Tom Doss kha zu hele thin che tak ni ma sela afa pa a mangai na ero athuk hle khovelin do pui pakhat na a Sipai lo ni to ani awangin sarkar thune na le dan chu a revenial nuala afa pa in pathianarin awanga Silai ahum du lo awangin court martial ama chon don ti a riat chuan a thei topin ma alata a Tom Doss hian Washington DC a an ho tu pa ni thin tu te po in an hlau ron le an za em mai chu awa be popa chuan ho tu pa kaltlang chuan le khapoi mo tak letter of intervention ala chuak thei ta hlau maya commercial rorel na an tan don chia ti a chu le kha chu rorel tu te ma a aron thar ta a chu le kha a chuan America dan pui constitution in sa khozalen na ape kangin Desmond Doss hian Silai akeng lo theya Sipaya in pe in Silai nena in ka na nilo nadang athok thei Conscientious Objector rights ti ainzia kal ani Sipai ho tu te chuan ti ngai na an hretalo danani miawa wangin
Desmond thu bui chu an nol ta a silai hum lova Indona tel phal sak anita ani ne na ro pui takani an ho tu te chu lung oilo hlema se combat medic hliam bui pui tu zinga an da ta nge ani Indona mual rap thak taka an liam malok hian Desmond chuan hun thol tlem aneya hemi hun chung hian a hmangai em anu pui Dorothy Shutin an chuan anin nei ta a Indona in a then ran theilo nan le thi nu pialam thlenga in hmangai turin thu an tiam ta asipai kem lama alet le don ni chuan Dorothy chuan thilpek hlutak pakhat ape a chu a ipte a theitur pocket size Bible te takte ane Desmond chuan a thinlung zone a kor ipte a ka he Bible hi ka tha ngai lovang ka chakna ani don ani ti in ain ti ama ralthuam engma nei lova silai musur karakal tur ani awangin chu Bible chu a phole a ralthuam nei chun ani ta ane no patuak thar te chu mituine anin tha a Desmond ale battalion 77 infantry division te chu Pacific tuipui lampanin an liam ta ane kumsang khat zakwa somli le pali ani a Desmond ate pol chu an voi khatna atan Indona mual tak taka an luta Guam thirkar le Philippines rama liti thirkara te chuan Japan sipai tenen thei topin nasatakin anin nuaya khovel rem mun an soi chu an machon tarup mai kem chunga anom laya Desmond adeu so a musit tu a thian te ngei mai kha thina in a hul velta silai mu aron sura bomapuak dura thile hliam an let ta pheng phung mai chuti lai chuan medic ti a sipai hliam tur mang ang au thom a riat rualin Desmond Doss silai keng velo doi zeptia an nui zat le an mu sit em ngei mai kha silai mukara chuan hlauna nei mielovin atlan lu ta fua mai le mel ma silai mu ina hul vel lai le hlawa an bi ruk lain Desmond chu a thian te hliam tur puin a thei angin dam doi at noya tuam hlomin mun himlama apo chuak zel mai chumi hnuwa po chuan leichar le hnim kara sipai chawle tui halte chu atui pe in abuai puya nisalu tuka wanga ni khorhelova tlu te chu thei topin abuai pui boka alaka sual em thin te chunga po phuba lalovin zaidam takle mangai na in atuam hlom thin ane kema anom laya Indona muala chuan keima ngein ka kap lumang che ti tu sipai ngei mai po khan Desmond hui sen ziale in pek na amo chuan mak atilu tuka a in thiam lova za takin a en ta jok ane ama chu tum tu an kapte meu po in hetlang wal hi kan zinga hui sen ber aloni ti in amo dana thak lok mai Desmond chu an battalion tana veng tu van tirko guardian angel alone ta der mai ane kumsang kha chako sumli le panga mei tha alo thlenga khovel le lam Europa chuan Hitler sipai German ho chu an tlom meka ma se Pacific tuipuya ero chuan Japan sipai te chuan tlom mai an tumlo anni hnung ber thlengen anram channan beile tan tumru hle ane American sipai te tana Japan ram an thlen theina dal tu chun chu Okinawa thirkar chau ani to a Okinawa an lak chuan Japan chu an tlom mai don ane ma se Okinawa lak chu thil olsam anilo Okinawa thirkar a hian tlangsang takle rap thak tak mai Maeda escarpment anti chu a oma he tang hi a chhor do in asang ema fitzali ai sangte ani a apanga lon chho angai ani America sipai te chuan he tlang hi mingdang an phu a chu Hacksaw Ridge
thir zaina tlang ti in a chan chu he tlang chi pa hian Japan sipai sang chuang zet nget takin anin kula puk thuk tak taka tom ru in silai lian pui nen an lo chang thin tlang chi paron lon chho America sipai te chu du tha lin an lo mal ngau mai thin ane Desmond ale a thian te po chu Hacksaw Ridge noya chuan an ding ta thap mai an hma a chuan long hrui cargo net tlang chi thlenga injam chho chu a wai thla a hetalon chho hi thina nena in ma chonna ani ti an hria battalion danga sipai tam tak he tlanga lon chho te chu hlam som po an thlen ma in an ruang aron lum thale thin tlanga an lon chho ma chuan sipai rual hlau thong le zam tak te chuan an hruai tu captain chu an en thapa ma se captain chuan ti thei anelo chuta sipai zong te mit chu mi pakhat chunga a futa thap mai chu an battalion pum puya doi zep bera an lo ngai thin silai keng ve du lo Desmond Doss ane sipai te chuan an theina le an silai a rin na an khat ngam to lova Desmond an hena chuan khonga in tlanga kan lon chho ma in pathian hena min tong trai sakaro ti in an ngen ta ane silai tel lova Indona alut ngam tlangwal chuan a Bible chu a phora a chiara sipai rual thina tlanga lon tur te tan chuan a tong trai ta ane a tong trai zo chuan hruya anin vuana Hacksaw Ridge rap thak taka chuan an lon chho ta an chunga chuan engthil nge thleng don ti tu mai in an hrelok lo chu hrem mun kong khar chu an hong don ta ane tlang chip an chuang kai ta are thuap mai are lutuk chuan ngai ati thalo tak zet leichar le lung pui puk te chau lo chu engma mu tur om lo ma se chu thina in alo chan ruk na thang lau om tak alo ni reng mai America sipai te tlang chi pan thleng kim chi ti a Japan sipai te chuan an ron be ta thut mai le lei hnuaya puk thuk tak an tom ruk na atang te chuan Japan sipai rual chu an ron chuak ta sup maya artillery le mortar te chu ruwa surang mai na ron tla a machine gunin du tokin an ron hol pop mai boka America sipai te chu an dar ngal veka thina a thleng ngal zot bok a hu hovin an tlu a tlang chi blei char chu thisenin aron bol sen ngal ta vek ane sipai ho tu te chuan ti ngai na dang a om to lo ti an hria a an sipai thilo le la che thei zong de chu thei to pachaka tlang hnuai lama tlam chi a tol kir turin retreat turin thupek an tlang au pui ta chul mai ane sipai nungdam le che thei silai la keng thei zong te chu thei to pin an tlan chia a tlang panga chuan an William thanghal zunga tlang chi pa chuan Japan sipai le America sipai liam tur che son thei to lo te chau chu an bang ta sipai liam tur te chu an beidong tak zeta an thian te le an ho tu ten an kal san ta ka wangin Japan sipai ten an ron nai zel bok nen an thi hun nga mai lo chu ti thei an nei to lo sipai pakhat phei chu ake patni atlia ka apuma silai muina kap tlang boka thisen chuak tam tak nen leichara chona let renga medic khoi takin min puiru ti in theilovin a ava chuti lai tak chuan mei khu le vaivut khukara tang chuan mipa pakhat aron tlan chuak lol mai chu tu dang nilovin combat medic Desmond Doss ane Desmond hi a thiante angin tlang hnuai lama atol kir ve du tlatlo a hna chu medic nun na chan him ani a heng ka thiante hliam tura let reng te hi ka kal san thei lovang ati tlatani tlang chip thi na hmuna chuan America sipai hliam tur lo om chun chu Desmond a chau ani to melma sipai te la chuan an ron nai chil red renga Indona muala hian Japan sipai te hian medic
te hi an kaplum masaber thin a chan chu medic pakhat an tha hian sipai dang som dam na tur dal thei ti an riat wang ani chu tiang khopa din mun hlo om le rap thla ka chuan Desmond chu ralthuam tel mielovin adin ani Desmond chuan hliam tur le dreng te chu a thei to pachakin apana Silai mu aron thlok fua a abula bom aron puak dur boka ma se engma hlawna aneilo a thian te hliam chu a thei angina tuam saka chumi hnuah leichara chuan thei to pin tlang pang lampanin a hnuk pheya tlang pang ko chu fit tam taka sang ani awangin hliam tur chu a the thlangot thei si lova chuta ano panlai le kema anom laya alo zirto hrui da double bowline knot anti chu hrechuak thuta chu hrui dan chu mi taksa om le malpuya vuan nget thei tu ani a tlang kova thingbul oma chuan hrui asuya sipai hliam tur taksa a chuan a thei to pa ngetin asui boka chumi hnuwa thei to patrangen sipai rit tak te chu tlang hnuai lama chuan muang changin a tha liam thata zel ani tlang hnuai a lo om a thian te po chuan mak ti tak chungin chung sipai hliam tur ron wai thla te chu an lo dong song ngal zela sipai pakhat a tha thak rualin Desmond a chuan lei vaivut le thisen ne na inchia pia nuai chung chuan pathian hne na thei to pin a tong trai thina lalpa khongai takin pakhat tal min chan chuatir le ramro pakhat chia lalpa ti in chu tong trai na chu a cham non tluka sipai hliam tur pakhat avatnu ka hruin a thla a atlan let le a pakhat a hnuk le a thla le a lalpa pakhat chia pakhat tal min chan chuatir le ro ati zel ani Desmond taksa chu a chawin ana ut to a hrui avon na satlu tuka wangin a kut pha te chu a pilpheng phunga thisena chuak hial ani a form hak chu vaivut diak le a thian te thisenin a bol ber vek to a ma se a chol theilo tlang chi pa hian nung damala om thina in ala mu mek an la tam lutuk zan alo thima Japan sipai te chuan tlang chip chu an ron shoot tranta a Desmond chu hliam tur te bula abok khupa a chang phei chon Japan sipai te in bial le phunser ser thom te chu chiang takin a hre phahial ane Japan sipai nan ron hnai chil don chang chuan mithi angmain alet dera an kalliam nuwa che son le in hliam tur te chu hrui mangin a thla le thin tarkar som pahni chung te meu mai chun le zan silai mu le bompuak kara thina nena in machonin Desmond Doss chuan a thian hliam tur te chu apuha a hnuk boka kham ko panga chuan a the chara a taksa in tlin to lo ma se aril rule arin na chuan thapui alape ane a to pa chuan Desmond chuan sipai nungdam a mu thei ang chu a the thla zota ama ngei po chu beidong le chawin a let noka hrui mang pok chuan tlang hnuai lama awai thave ta ane aron thlen thak chuan a thian te a theina oilova lo nui zat thin tu te ngei mai khan mitui tla chung le mak tilu tukin an lo dong song ane battalion ho tu te chuan tlang chipa hliam tur sipai zalai nunna Desmond a hian a chan him ni in an soya Desmond a chuan in ngai tlom takin mi somnga vel bak an ni a ring lo thung ti chuan somnga le za in kara thu titlu in mi somsari le panga chu a chan chua za tangin Medal of Honor citation a po zialu anita ane Indona mola chuan tu po mai chuan silai keng ve ngai lo Desmond a chu an ringin an za ta em mai ane mei ninga sangkha zakwa sumli le panga a Hacksaw Ridge tlang chi pa mi somsari le panga a chan chu tak nu chuan Desmond Doss ming chu America sipai zinga a thang moi ta ema kema anom laya
doi zep ti a nui zat tu le lo musi thin tu te ngei po chuan za takin chibai an buk to thin ma se Indona ra thlak tak chu ala top mai lo me ni som ni le pakhat sang kha zakwa sumli le panga zan ani a America sipai te chuan Japan sipai te inkul na chu zan thim hnuaya an beita a ma se an hloting lo Japan sipai te chuan thei topin an lo bei le ta Silai le bom apuak na sa hle Desmond le sipai pahni te chu himna zongin bom tlang na khuar shell hole chunga an bok khupa thim thama chuan thil ron thlok rifua an hria a an ke bul chia chuan Japan bom grenade hi aron tlatlat mai a thian te pahni chu an che man to lo Desmond a chuan a thian te a chan him theinan bom chu thei to pachir son atuma ma se a chir man ma che in apuak ta dur mai bom puak na tak chuan Desmond chu boruak a the leng lopa bom them hriam tak tak som pasari lai mai chu ake amal puile akong vela alut ngal tuara thisen a chuak na sa in a hliam chu anasa hle ma se hetiang khopa hliam na atuar chung po hian thilmak tak atitlat mai medic ti in a audu mialo a chan chu zan thima ama ron chan tum medic dang an ron kal chuan Japan sipai ten an lo ka hlum mai a hlovang ani ama nge in a thei angin a hliam tuam na bandai chu la in ain tuama a thisen chuap tur chu a thei topin adanga ni khoshelova awm lo nan thei topin ain sang mara dar kar nga chung te me umai chu a hliam na nen tui halin thim thama amuta tlok mai ani atuk jing khovar vele chuan America sipai hliam zong tu liter beers te chuan Desmond a hliam tuar let reng chu an ron mu a stretcher damlo zon na hlangin thei to pachakin mun him lam panin an zon ta a ma se Japan teng rual an ron tlan chuak ta thut mai ama zon tu te chuan Desmond a chu leya ngatin mun rem chang la ya an biru a chuti mek lai chuan Desmond a chuan api aloka sipai pakhat Silai na ka thisenina bol hu vek to hi amu a khovel history a sipai huaisen le in pe thil ti makber te zinga mi a thlengta hliam na tak tuar che son theilo Desmond a chu stretcher atang chuan a thei to patangin alum chuaka Amazon tu te hnena chuan ke ain he tlangwal hliam hi anazok ke chuan ka ngak theye ama hi zon masaro u ti in alo hril tatlat mai ane hliam tur na tak thilek leka om to in midang hliam chu ama ain ada poimo zok ane hliam zon tu te an liam nu chuan a thian pa pakhat hliam ve tho ron bok wak pheinen chuan puinga in thim hnuai diak le vaivut kara chuan an let dun renga chuti lai chuan Silai aron ri thuaya Japan Silai ka thiam sniper chuan Desmond a chu aron kap ta aban veilam ru chu aron kap fuwa aru atliak somhal vek ane athingei donin ain hria a ma se Silai keng ve ngai lo kadam chungin Silai ka hum lowang ti tu ngei mai chuan apia loka Silai le reng chu a thei to pina han bana a khoitum lo ber Silai chu avuan ta ma se in ka nat nilovin aban ru thiak cherngil na atan Silai kom chu amang ta zok ani he aban thiak Silai kom a cherbe nu hian iat zathum la ya thui thisen tam tak hlo chungin in enkol na 8 station abok wak thleng thei ram ani a hliam te adam chho nu October ni som patni sangkhat zakwa somli le panga alo thlenga khovel indo pui patni na chu atop ta khovel azalenta ane tichuan atirla makan soito angin White House ko zola US President Harry S. Truman chuan America President ni aipo in he choi moina pek chihi katana hluzok ti in Medal of Honor chu our tirta ane Medal of Honor ba ka hian Desmond a hian huaisen choi moina
Bronze Star pahnih le hliam tuarte don thin Purple Heart pathum zet adong boka Sipai unit choi moina Presidential Unit Citation po a battalion tenen andong bok ane he choi moina adon lai hian anupui dorothi na pek a Bible te takte thisen le chirin ati balto ngei mai chu nget takina hum tlat ane Silai met puak mi alova Indo pui pahnih na a mi huisen berachiar ani ta hi thil ro pui le mak chung chuang atling ane America Sipai te chuan kumsang khazakwa somli le paruk khan Sipaya arong bol na chu za tak le choi moina nen an thla liam ta a ma se Indona muala zan thim vot tak le ruasur nuaya hliam turte a zon na le leivota bok khupa a omna satlutuk na lama khan achua pa nat na hlau tak tuberculosis TB alokai reng mai alone kumruk chung zet chu damdoi ina ain en kola ananna zual zela wangin achua pakhat jok chu pai angaya anak ru panga lai nen anla pai tel hial ane chua pakhat cha umangin harsa takin thok ala a anua phechuan damdoi an manna sata wangin abeng angong hial bok ane hero hi chu bengdar mangin ri a hrele thei thung kumtam tak chu hrisel lo le chaklo takina mangrala ma se atharau le arin na ero ader thongai lo anupui apmangai emin aboral san nuwa po arong bol na le midang te hna mangai na thu hril chu achol san ngai lo kumsom riat pasari mi ani in March ni somni le pathum kum sang ni le paruk khan thok harsa ati awanga damdo ina dalu ani nu in Corporal Desmond Doss achuan he khovel Indona le buaina pialam rama chol turin minkal santa ane arwang chu National Cemetery Chattanooga Tennessee Sipai choimoina sang bernen zal ane Desmond Doss hian Silai ayin Bible athang zoka miti hlum ayin chanhim athang zok ane Indona mual rap thak ber chu pathian rong bol na hmuna amanga achanchin hian khovel adeng chuak ane